Hi everyone. In Hlawhdlinna kan video masa khan Hlawhtlinna Rahbi masa bera kha chuan tunge kan ni sia to poi mo ti kha kan soi to a chuan voina chuan Hlawhtlinna Rahbi pahnihna kan soi do na chu enge kan du ti kha siat le ngai ni chu mo tunge kan ni ti kha chu kan hre to a ma se enge kan du ti kha kan chian ngai ri Bible atang pokin thantu pakhat kha sei le tai la te khin na angin middle bartuma ya kha kan huin karinga Bible khan lali swa kha khatilai khan khobela khan kalamita takinan zuya hey aizola te Mizo ma po kan sianga mi ro pui tak rong bol to ro pui takan om chuanin mi tam takinan zui thina ni mo chuwang chuan ani phe kha chu mi thi te kai thawnia mi tam takinan zuya chuan middle bartuma ya kha omani chu chuan khati hun lai khanin middle te khan enge braille te la omlawa an mani e zon theina khan la nei lo ni chuwang chuan middle an ni to chuan kuddo turangai hal an ni ta ni kong sira thuti kan hua Bible khan chuan lali swa lo kalani ti kha sha chanchin kha abenga ngong tel lo tlata chuwang chuan lali swa chanchin kha lo sha ve niang chu middle te an mitati wara mithi te kai tho ti kha lo sha ve a chuan lali swa kal ni khana kal pel ni khana lo thutlat meya chuan chu ta chuan mitam takin an bor lai khan engma dangai to la wina thinlunga lian ber kha chu mu thei kha du ni chuwang chuan au chuak ta isu davida fapa min khongai roti khana thei pa to pina orol top khana au ta ni chu han ngai to ma ula patling orol to pa au chu mi kha ati boy kho pang mi benga ver kho pin karinga chuan mi tam ta khan beng cheng su he a boy em hian ti in karinga ni ma se khap thei ruala ni lawa ta chuan a thei to pina au chuaka chuan enge lo thleng ta kan ti chuan lali swa kha bula lo kala enge ti saktur che amindu atita ne chu ro pui em mani hi leile van siam tu pathian fapa nungin ama hena khan enge ti saktur che amindu atiani han ngai to taila tu na hian kan chief minister temo ani lo chuan India ram prime minister temo thil ti thei em tu kha kan ina local ta se kan bula local ta se enge tu ti saktur che amindu miron ti ta se kan lom bi hawang leile van lal fapai chu tianga hena soi chuan middle bartuma ya kha dali so kha boy em mang ti sha tania thui tak soina hun po om lo ma se aril ru kha lo siam fel sa vek to enge adu ti kha chiang em me ni chu mu thei ve ka duani atia asai ngal fat me ya chuan chu tiang chuan adu ang chuan a chunga thleng ta ni chu dali swana mu thei na kha pe ta ni chu bartuma ya kha adu kha chian em wang ani ya mo lali swa khan khatiang kha sapu chuan blank check kan ti ta entinan ka account ta hen poisa inga mazat lo omta se kha ka lo sign ta check ka pe che kha idu za da khat ro le ti na am vel ani chu tiang chuan lali swa khan bartima ya kha blank check ka pe ni chu chuan bartima ya khan adu kha chiang em a lo sia khat ngal ta a mo entinan blank check ka pe chung account mi zong po vai ni la chuak thei ni thu ni chu zia sa om lo awangin chu wang chuan kan du kan siat chian hian mal som na kan dong thei ni khata khan ngai to velta se a ka shelo tin nga in ngai to velta se lang a hung hal don lo bani chuwang chuan kan du kan siat hi poi mo em a mi tam tak chuan he khovel kan dam chung hian du thu te kan sam thei lo mo kan ti a kan du hi kan nei thei lo mo te kan ti thin ani ma se kan du kan chian lo chong kan nei thei don lo bani leile van siam tu po kan ma ron om ma se engkim min pek du ma se kan du kan chian tat lo chong kan dong thei don lo ani ka fa te po hi ka ti chi na chun thing pui me nge du kan tia ka shelo an ti ne chuan kan fa te han soi wat ro anu chu ka shelo kan ti chuan engma kan phe don lo ni me ti thina chuwang chuan ka zir tir thina ni mani du shiat kha chuwang chuan kan Hlawhtlinna Rahbi pahnihna poimo em chu kan du shiat chian enge kan du he khovel kan om chung hian kan pathian hi tha em a kan thinlung du zong te min pe phala ma se kan dil ngai lo chuan mo kan mang tong kai don lo ani I pa pakhat chanchin kan sei le lokanga mi pakhat thi longlian ya hian achuanga ane zong a khola cruise lian taka khana kalani chu ka Hlawhtling lo mei herama hi chuan kan pem te ang mundanga ka va pe manga ta chuan bul ka tran thaliang tin a poisa khol zong kha mi long lian ro pui tak mei chuan na tan khan ticket kha le ta ni chu chuan akal kha
chu ta chu along kha liani na ro pui khop mea chuan ani zong hmanga khami ticket khalei kha ni ta ni chuan zan tin hi mi ho sa ho khan wine ten ina an lama e tur ten eya chuan dinner ro pui tak what say ni chin ta dining hall la khan e tur chi sang oma khatilai long chuang ho sa ho kha uncle thina ni chu ta chuan thil ten eya lim takin anom thina khatiang ang cho e hunalo ni piang khan ani chu long veranda a khan a e tur pai ve crackers kha a e thina ni chu chuan an hun an thlen na tur hun an longa akal na tur hun an thlen trep to akhan mi pakhat khatilai thokhan kapu nang hi kalo chi greng che a mi in e tur tui tak takan e him takan lama wine ten in line nang chuan in ve ngai mi alowa pona hen crackers e thina nga tinge a atia azo khan ke chu ka re thei lut tuka kan e zong in he cruise he longa chuan na tur hi ticket hi kalea chuwang chuan e le in man tur po e kan e zo hlei nem ke chuan chuwangin claim te crackers chang khoro ang hi kapai ve a chu ke ma in ka e thina ni tia chuan chu pa chuan e longa thok tu pa chuan e kapu I ticket mana khan heng zong hi atel vekalom atiani mo atel vekalom e thei vekalom atia chu pa chuan alo chan ka treu me ni chu ke ni po lali swan min chandam na hen taksa ril ru le tharawa chandam na kan changa afam ki ma chandam na kan changa afa pamal min pe phal tu chuan engkim kan tan hian a phala ma se kan lo mang tang kai lo thina tharau chawa te kan mang thina chuwang chong kan pathian hian ke pon ataka ka experience to nia kan thin lung du zong hi min pe ka duwa ke mani kan sia na ngai ni chuwang chuan voi nia hen step ni na Hlawhtlinna Rahbi step ni atan chuan kan ni du kan nei du te kan thin lung du zong kha kan sia na ngai enge I du ti kha chiang la chuan pathian ne na pot thlen ro makiti biawang lalpani thin lung du zong che kha te kha apedu che a chu mang tangkai turin voi nia hian ka sia tir du chewa ke pona takin ka mang tangkai kan du namal somna tam takalo thlenga ka du ka chian nuwa chau lalpan chumin ra tir thina ni chuwang chon kan pathian hi mi ui ko mani lova a hne na kan thin lung du zong te kan soyanga min pe turina in ring rengani bible a po kan hmuwa Bible principle sa tang vekin kan seidon kan ti kha tunge nang ni hi mo in faten changdil cheu sela tunge lungpeng cheu ti ke ni mi swal te point chu tiang thil tha kan fa te pek na chang kan sia chuan kan pathian phei chuan min pe don lu tu kani chumi rin na nen chuan kan thin lu du zong thra chiang in step ni na kha chu kan du zong sia chian chu ta chuan lalpan in zawa in mal som cheu sela he message toy te ka thu toy te so ye tang hian e Hlawhtlinna Rahbi thar ron kai turin in zawa in du sakna ka hlana cheu ka lo me